chung của in ruin kan mai lang thum thlang sang sang kala chung của in wa wa tu kan mai kala jadi vội in chuan lên rual sông nên ram chuan relin kan tho som fa cham duai ka thir vela tur ni pui sang vung nuayan ka chuan vela akai chia ye ro me sam le chung chileng ve lung rual ten chuan kan wa me som fang hun nuai